Vawiin hi January ni 18 2024 ni nga ni a ni a, nizan khan Lawngtlai leh Siaha inkar tuipui tuipui ferry lei dawh thar chu motor lianin a zawh chim hlauh mai a, a pawi thin mang e. Thuchiang zawk kan hriat theih nan Tuipui Ferry MTP President Pu Beia nupui Pi Rinpuii kan biakna kan ngaithla ang a, chuan motor an hnuhchhuah lai video te kan thlir ho bawk dawn nia. Awle thil pakhat kan sawi lawk duh chu Tuipui Ferry khawtlang tlawm ngaihna leh an fel zia hi a ni. Tui tla leh chhiatna hrang hrang hian Tuipui Ferry hi a tibuai ngun ta khawp mai a, heng zawng zawngah hian tlawm ngaiin tanpui ngaite an tanpui nasa em em mai a, tun tum motor che sual pawh hi tlawm ngaiin bungrua zawng zawng te an thiar chhuah sak leh vek a. Chu mai a la ni lo, tuna kan hmuh ang hian tlawm ngaia hnatlang te ei tur sawhchiar te siamin an theih ang angin tanpui hna an thawk leh mek a ni. Tin, he lei dawh tur hian Kohhran leh khawtlangin kar hnih chuang ngawt mai tha leh sum an seng bawk nen Tuipui Ferry khawtlang te kan tawrhpui rualin an tlawmngaihna leh an fak awmzia kan sawi lo thei lo a ni. Tuipui Ferry khawtlang in tlawmngaihna ah kan fak mawlh mawlh a che u. Kan sorkar pawh hian he lui kaina tur lei hi ngaihtuah rang se a duhawm khawp mai. Lei kha Pirinpui in siam zo deuh chu maw ka tia, enge awmzia kha motor lian a tla tih te kha kan lo hria hei video te kan lo hmu a, engtik a tla nge engtin nge tih lai kha chanchin min han hrilh thei em aw? Aw ka hriat ang ang chu ka lo hrilh ang che aw. Aw. Nizanah khanin i kan Kohhran Secretary leh kan rawngbawltu pakhat an duty a maw? Aw. Chu chu i 909 hei hit eh Haiva an tih ang chi kha. Aw aw. Aw kha kha GSB a khatin an phur tir a chu chu leilawn kha thil rit a dawl dawn nge dawl dawn lo tiin an test a ni. Aw khatia an test khanin tlemin a lai vel a dona kha a lo phet a. Aw. Chu chu tlem khan leilawn kha a lo awn deuh hlek a, chu chu khami 909 kha chu a zawh kai ta tho a maw? Aw. Aw, chu naktukah hnatlang pawh a do that tur tih khanin i information ah khan an hriat tir a. Aw. Chumi chaw ei tura an lo haw kha hetah thingpui dawr neitute kha chu thingpui dawrah khan an riak tho a, khami be rawn hmasa lo khan ani a rawn zawh kai tawp a. Aw, khami a lei a phet na khanin a zawh sir deuh nen a motor kha a phur rit nasa sia hei Kawlni motor a nia maw? Aw. Chu a chhungah khan bike te scooty te dawr thil te kha rit tawk khan a lo phur a ni. Aw. Aw, khami phur kha lei khanin a dai sir ve bawk nen leilawn a dona a lo phet nen khanin a liam a, hei a sirah hian a let tawp a nih mai chu. Aw, a nih tak chu a. Tichuan a mihring kha engzat nge chuanga hliam te an awm em, eng angin nge Ai, tilai kha? hliam an awm lo, pali an chuang an tia maw? Mahse tumah an hliam lo, Pathian khawi zarah hei him tein an an awm e, a lawmawm lutuk. A nih tak chu a. A pil lo, a thuk lo hei, mihring pawh hian dai ila kan tai chen vel ai bak hi a ni lo maw? E aw. Mahse tlemin a khauh deuh a, a bungraw phurh lah hi a hnem sia hei boat pahnihin tunah hian an thiar mek a nih hi boat lian hian. Aw aw. A nih chu a, a lak chhuah a har hmel em? A har ve reng, boat pahnihin an thiar a maw, bungrua lah a phur hnem bawk sia. Hemi an thiar zawh vek hnuah hianin hemi motor a tanga hi a che sual a hi zawi zawi a pawh chhuah khan tum a maw. Aw aw. In va han buai thin tak em aw, a sang leh tui tla in buaipui a, lei in han siam tha zo deuh chiah a tikhan an chim leh a. In buai thin hle mai in fak awm thin mang e. Hei hi keini khawtana pawh kan ei inzawnna ber a nia, kumin phei chu biakin te kan sa a, loan kan puk a maw? Aw, khami biakin loan rulh nan khan kan tia, kohhran khan kan dawh ve kha nia. Aw. Reilo te an lo siam tha leh mai ang. Aw, Engtikah nge in han dawh tan a, engtik nge in han zawh hrim hrim lei in han siam thar a kha? Hemi hi a hmanraw hlui kha a then zar kha chu rin tur kha a awm a maw? Chuan a kalkhang ho te hi a thar a lian tha deuh te kha an duh avang khan khitah lui hnarah mi ramah chik te kha an han lei a. Chu chu kar khat vel kha Kohhran hnatlang, Kohhran nawlpui khan hnatlang an nei maw? Chuan hmanrua an lak an lak kim hnu khan hetah hemi lei zawnah hianin kar khat vel tur chu kan dawh leh a nih chu. Umm, tha in sen hnem teh reng nen maw tiraw? Nia, e, mihring vanduaina tur hi chu e, hriat a ni hek lo le. Ni e. Umm, rei lo te an lo dawh zo leh mai ang aw. Aw, tichuan a zawh mana kha eng angin nge in han siam deuh hrim hrim in han siam zawh khan in ruahman dan? Two wheeler vel hi cheng sawm ngaiin an zawh awm aw. Aw. Chuan sumo ho hi zahnihin an zawh a, chuan ih hemi pick up tih vel. Aw. Aw, heng ho hi chu za 50 khan an zawh ta maw? Umm umm. Chuan motor lianah khan. Motor lian hi chu full load hi chu zawh tir khan rem ti lo hrim hrim a. Aw aw. Amaherawh chu i thil tlem te phur kha chu a ruak ang tih vel kha chu an zawh tir a, cheng zanga in an zawh tir. Umm umm. In khua kha eng in engzat nge mihring engzat nge in nih hrim hrim kha tuipui ferry kha? Kan khua hi in 67 vel kan ni tawh maw? Mihringa hi 270 nge 90 vel inkar a nih mai chu. Aw aw a ni tak chu in tam loh ang hmuhin in buai ngun chiah in khawtlang in fak awm thin mang e aw. Tuita in awm ve deuh reng a tikhan lei In han siam a, tikhan an han chim leh thin a, in tlawm ngaihna a ropui thin hle mai. Tichuan vawiinah in hnuhchhuah theih hmel em? Vawiin hi aw hei hetah Hitachi vel te hna an thawk a maw? Aw. Chu chuan hnuhchhuah chu an tum a, an hnuk chhuak thei mai chuan ka ring a. Aw. A ni tak chu Hitachi vel a awm remchan hlauh chuan a chhuak thei mai turah a ngai ila tiraw? Aw aw. Umm e lei tha deuh in lo dawh leh ula ni e in sum tuakna te kha a lo hlawhtling sela kan duhpui hle mai cheu kha. Aw e an lo dawh tha leh mai ang aw. Umm e Pirinpui chanchin te kan han zawt thin che a min hrilh thin a kan lawm thin hle mai. E kan tih thei tawk alawm. A lawmawm tuk nang ni lam in lo beng var a maw? Umm e, kan lawm lutuk e aw. Awle awle. Awle awle. Va kal ve suh aw. Va kal ve suh aw. Kal dawn lo. bungraw phur ferry seasonal bridge a siam chu tunah hian khawchin an tum mek a ni. Heti lamah hian sofa a len a sofa an englo bawk a an la chhuak dawn a ni. Duata delh palh che nge aw.